clear tu le ngai thatu zong te ma science bai vekule voinia hian in new economic evolution of the world company chanchin thar poimo zual then category tar lang don ane kan hriat thewangin ser chat thara chuak don kan ti fo thina chumi chu mei ni khat atanga intran tur khania ni na taka chuanin amai ro chu mitam takin an ngen na awang khanin chu an pot sei ta a mei nili thleng khan an pot sei ani chu stage 2.1 crypto ni program a khanin tupo alu thara piang khanin ser za crew point za kha an dong ngal thina tin April thla chunga lut zong khanin ni som panga ma lu tho phe ka chuan 50% an lei chu zata kha an mulet an mu bela ni som panga nu atanga lu tho kha chuanin 40% lai kha an lei chu zong atang khan an don bel thung ani chumi chu extend tura an ngen na sat em awangin nili chomalam thleng khan an extend ta a chunulam atang khan mei nili chunulam atang khanin stage 2.2 crypto unit program a khan kan chuang kai ta ani chumi stage kan chuan kai tharna chuanin stage 2.2 a chuan share ama kan lei chu zat ai khan atlem to a soidan da chuanin kan share kha aman ato bel to ti na ni company tang kan share lei chu kha tin a package po claim to a ma chuanin chi sang thlan thei khawma tuna chuna claim to a April tha chunga lut man ho khanin 50% te 40% te an lei chu azata tanga an don bel lain May nili chunulama tanga lut ho a ero chuanin don bel chu soilo a omsa zat po kha atlem bel vek to ne chu atlem na zat te po kan clear chodon ane chuanin May nili chunulama tang khanin stage thara kan kai chota a chuta chuanin chumi rual chuan thil poimo dang then khatte anon siama chung zinga langsar ber pakhat chu VIP club hi ania chuan staking te ti chho thei ani to dona chung te chu kan soi fia chho don ani nakina hei hi share chart tuna athar hi ni ta a chuta chon package po tam to lawa unit somnga te zani somnga sang khat sang li le sing khat ten ni a chu ama chuan unit somnga akan lei chu thei chu zathum somthum pathum he lai mi hi part 2 stage 1 ami hi a hlui zo khan ta a chunga chuanin sangli vel khan share zathum somthum pathum kan lei chu thin lai khan tuna chuan zani somnga ni tonga chuanin hemi hi singni vela kan lei thina khan sangni zanga ni thin kha sang kha zathum somret pakwa khatiang zel khan ti hianin atlem thla to to ni chuan kan account kha kan en chuanin hemi API a kan lu chuan kan mu thewanga hela hi mitam tak hian kan la hriat pol thina a chunga hianin a thena chuan pahnih te thena pathum te omanga chi sang hei TNG CRU ti te Eurasia ti te TNG group API ti te omta a hei hi avaya om kherlo pona poi cholo ma se om ngei thin chu CRU CRU le API hi om thina alut masa then khathawa kha chuna om kherlo mai thei bokani heta ka soidu zo ka chu API a kan lu chuan VIP club ti heta hian om vekanga chumi chu mei nili a stage thar kan kai ruala account a anda tharani ta hei hi apoimo em a chumi a chuanin VIP club member hi an ni vek to don ta tu na lu thar reng chu chung ho chuan unit somin partner thar reng chuanin an lei belanga chuanin a hlui sa hawa chuanin kan lu thei dan kha sang khom dona hemi VIP club a tello hi chuanin bonus po khan kina an dong thei to don lawani hei hi VIP club khan ta a chumi chu alu thar hawa chuanin tiang khan unit soma lei tur te khan ta a chuanin hemi a tello VIP club member ni lo chuanin CRU exchange se an ti thei don lawa internal exchange ati khan an tel thei don lawa an share hello mature pon ni sen thal thei don lawa tin lei pon lei thei don lawan participate thei don lo hrim ani chuanin heta lu tho hianin ham thatna dang an nei le chu thil dang event dang tam taka te loyalty program bonus te kha an don nembel don boka ama chuan tupo lut se kan hnuai lam mi tupo halut se bonus kha kan lo dong vek thei thina
tunai ro chuan VIP close club an ron siam hnu hi chuanin khami member kha indi ve kher kha ngai ti na ni bonus dong tur khan chuti angani lova VIP member in register ve i subscribe ve lo chuanin i lei ve lo chuanin tu polu se mi engzat polu se an bonus kha thangma account khana lu thei to don lo ti na ni hei hi rank sang te na an lei zat ngai kha ne tha a partner alu thara ran chon unit som khana ni dona chu agent ta chuanin som ni dinga consultant chin chuan som thum kan share tur pakhat chu heta news athar tuna karon soi tur ho zong te hi investor padu tok tan chuanin engma ti boya ngai lova hei hi kan share shana ngaya engma ti bel do lo le mi recruit lem lo te khang ho tan te share nakina tikwal du hemi trading vel tikwal du kher lo tan te chon engma buai na tur om lova lo buai ve kha angai mi lovani ti khanin heng hi atang kaina zok chu tu na worker ho te recruiter ho te heng ho tan hianin share ta ngai a poimo a atang kai thungani a chan chu heng hi kan share lo chonin thok tu le etiang recruiter ho tan chonin leader ho tan te a boi thlak dona kan nuai mi te le mi tam tak po kan lashil angai dona wangin ti chuanin consultant chuan unit som thum velin an lenga manager chuanin unit som li in leader manager in unit som nga tiang khan president chuan unit za in hei hi voi khat lei atok mai lova thlatin hian le ngai ti na ne chuanin mani hnuai mi om thar kher lo te bonus dong kher lo tur te antenan internal exchange sa share shrat kwal du kher lo ho tan te chuanin hemi hi VIP club a hian tel kher hi ngai chong lo kha kan hriat thana ngai ne zona hriat thiam lo te kan nei ani chuanin comment lama khanin kan zona te kan da don ania chuan chu VIP club chung sang a chon ani ta a tin crew big a khan kan lu chuanin kan CRU a khan lu tai la khata khanin enge share shal thei te internal exchange ti te hi enge om zia kan ti chuan ta che hian aron danglam dona kum khatal che to ho entinan thlasom pakhat le achan ve ani zok ma a khami chin tal hemi crypto unit program alo om to ho reng chuanin an share min to ho kha an shal theine an du chuan suman chan tiar theya ta chuan portfolio hi kan metanga crew a khan chuan chuta chuan anwai hianin number of crew ti le unblock crew point unblock crew ti hi lawm ta a chuta chuanin number of crew hi kan share nei zat khan nia unblock crew hi zale pariat ta hi lawm ta ni hemi account ta chuanin chu nangma ne point lo in check theu nga in account kha in lu tanga portfolio hi metanga chuan anwai hianin heta hianin number of crew chu ala min lo ti na ni ta a kan share nei pa ngai ho kha kum khat latling lo ho zong kha chuanin crew point hemi unblock crew ho hi heng ho ero hi chu share min to kan ti meng chu shal thei to ho kha ni ta ni chuanin heng hi nakina chuan ala hemi crew exchange a hianin crew exchange te hi kan lamang tangkai nga henga te hianin a shal na te chuani don ta a chuna hnuai hi staking ani ta hei hi chu bank a kan sum fixa kan da pungang kha ni ta a kha hemi new company ya chuan staking an tia hemi a hianin fixa da a kan share ho da pun le chon na ang kha ni ta ni chunga chuan share min ho chau kha thei ta a unblock share an ti ho chau kha unblock crew ho chau kha ni ta ni chuta chuan in lo in check venga kum khat te in lo joint lin to chuanin khang khanin share unblock share hi in lo nei ve don ani chuanin khang kan unblock share ho than dan chu heng hi ni dona ama saberin thlasom pakhat le achan ve a chuanin 1% kha ain unblock dona chuanin chuta chuanin thla khat atanga thlaruk chung khan khami kum khat nuwa ti mayang kum khat nuwa khan thlaruk thleng kha thlatin khan 1% khan ain unblock le charanga kan hrethiam em khalai kha thlasom pakhat le chan ve kan da hnu khan 1% kha ain unblock anga khatatang khanin thlasom pakhat le chan ve hnuwa khan
thlatin khan 1% in ein unblock le char charanga share min kha om char charanga thlaruk na thleng khan 1% lirin thlatin khan kan share pumpui atang khan ein unblock dona chuan a thlasari na atang chi a khan 1.5% in ein unblock le dona ni chu kan share kha 1.5% khanin thlasari na atang khanin ein unblock nga a min bel zel don ti na ne chuan 1.5 in thlatin khan 1.5 char charin thlasom pahnih thleng kha ein unblock le anga a min le anga chuanin a thlasom pathum na atang chuanin 2% in thlatin 2% khan ein hong le char charanga kan share kha chuanin thlasom pakua na atanga somni palina chuan 3% thlasom ni panga na atanga thlasom thum panga na chuanin 5% awm je chu thlasom thum panga nuwa chuan kan share kha fully unlock ani to dona 100% in thlasom thum panga nuwa chuan kan share nei zong kha i du chuan i hral thei to don ti na ne a vai khan i hral thei nga suma hani chan tiar vekanga chunga chuan a tira i lu na ai chuan a let enge ma zatin i hlawk to hrim ani dividend te ngak pe lo kha tiang te enge de hlawk tham lawa i hriat chuanin thlasom thum panga nuwa chuan 100% i unlock anga chu internal exchange te external te ron tonga khang hona chuanin a hral thei to don ani chuan hei staking ani ta a chu depot account an ti a chu unblock CRU nei ho reng khanin share min to sa kum khat vel lo che to ho khang ho tan khan ani ta a nichina kan en staking a khanin khat han kan lu tanga chuta chuanin fixian a da thei ta kan share min to ho kha thla khat kan da chuanin khami khan 1% khanin kan vada na kha apung don ani kan share pumpui 1% in unlock zel kha thu ran ani ta a share min sa veka kha hemi staking kan vada chuanin thlatin khan 1% khan thla khat chung kan da khan 1% in khami veka kha alo pung le anga thlathum chung fixa i vada chuan 1.2% in apung dona chuan thlaruk i da chuan 1.5 tiang khan thlasom pahnih da chuan 1.8 ti khan thlasom hnih pali da chuanin 2.5% khan apung dona ni chuanin ti khan lo in unblock thar kan nei a unblock sa ho kha thla khata amo thlathum vela i da khan alo in unblock thar ho kha i du chuanin thlaruka te pawh khan ti khan a hrang a khanin a da thei bawk ani chuan chung ho chu ani tlang puia tuna news thar poimo deuh hlek ho chuanin VIP club kha khami recruiter ho le leader ho tan chuanin a poimo a bonus don thei zel na ani a amairo chu sti rol chuanin thlatin a in subscribe zel kha ngaya leithar zel kha ngaya ni chuan chu thok ve kher lo te invest ringa ta du tok ho tan ero chuanin ti boya ngai lova engma boya ngai lova kan share kha apun ngai khan akal ngai khan company po akal renga engma lo boya angai lova chuan kan share hi ain unblock thina thlatin hian kum thlatin kati kum khat nuwa chuanin thlatin khan percent omze nei tak khan mumal nei tak khan ain unblock char sara min char sara tin kan share min to ho te kha ati pun le chong thei ni fix khan chung zong chu tu na tan ni phot ro se kalome